ka channel a ka lo lom le vek chewa tun tum video a chuanin dal le mau toy rep tui taka baidan kan en ho ve le thung don ani a hmasa bera chuanin mau toy hi fai takin kan silanga mau toy rep hi chuan kukara kan phit min hmasa phot don ani ti hian mau toy rep chu kukara ka da lu zauta a chuan tui kan leianga chim tok vel kha kan chinanga kan phit min hmasa phot don ani gas kan on anga gas a kan chuang anga ti hianin lo in chhum re sila voi somvel kan phit chuan a min mai ang chuan bokbon pum hni ka tel bok dona bokbon hi kan du ang to ka lianin kan chanang bokbon hi chu kan du love mo kan nei lo ani kha chuanin tel lo kha thei veka kha kha chu ke mani thu thu ni sela bokbon po kan chan zo ve le ta a chuan dal hi kan lo chuang min le don ani kan chuan kan baina tur bela khanin dal kha ka dalu ta ti hianin hei tui ka leya chuan gas kan on anga kan chuang anga dal hi rotwai kan phit min chung khanin kan lo chhum min ve le don ani aliam du deuh hlek a chu wang chuanin vilngun deuh hlek anga ya kan dal chuan po hei alo min tan to a tuite kha kan lei bela ti hian kan chuang so le bor borang kan rotwai phit po hei alo phit zing to a alo min tha to a kan du tok to anga gas kan off to ang gas ka off no khanin rotwai ka chhumna tui kha ka pai veka chuan voi khat ka sil faya ti hian bola ka sor fu ka la chhuak ka ni ti hianin kan rotwai rep chhum min sa kan silfai sa kha dal kan chhuan na bela khanin kan thla kang hetia dal ne na beipol hianin a tui reuh lu tuka dal hian ati hang tui em em ani dal kan tel hianin ti hian kan thlak zauta a rotwai rep chu chuanin bokbon kha kan thlak ve le ang bokbon hi chu ni danga bei kan siam po ka soi to ang khanin hetia han chia ma sakhi tha a kan hu ang khanin kan chia na thli kha adum deuh ku khamo chia ma sak zel kha kholum lai phei chuanin a hri sel ani ti hianin bokbon po kan thlak zo ve le ta a ti hianin kan han chuang so bor boranga kan chaw polanga chuanin bol hlo dang kan pol tur te kha alo so bor bor nuwa hianin kan pol tan don ani marcha rosa kada marcha rosa hi kan thla kang marcha hi chu kan du thak dana zir khanin kan tel hnemin kan tel tlem theya chuanin marcha hi kan du chuanin marcha pui kha kan thlak thei boka tun tuma hi chuanin marcha te ka ro soma marcha te ro som kha ka thlak ani chuanin sa le soda marcha ro thlenga hianin kan chaw polanga chu chu kan thlak ve le ang sa umin ka baidona sa bai do lo tan chuanin soda chau kha kan thlak anga soda le tel te po khana bai thei vekani ti khwanin khu soda kan da lut to a chuanin sa kan tel ve le ang sa kan tel ve le a soda nen kan han chaw pola ti khwanin kan chok phwan bor bor a chuanin kan bai bela hianin kan chung lut don ni sa le soda kan chaw pol sa kha ka bai bel hi a lian vak lova hei sa kan thlak cha kha aron phul liam hmal bwa bwa mai ni vil hne a har khop mai ti hianin a phul liam na satlu to ka wang khanin a phul liam na satlu to ka wang khanin gas te kha kan her hniama ti hianin a hniam deuh hleka ka da chuanin chi kha kala al lawa chi a al tur to kha ka al le boka a liam du em awangin vil deuh char char kha ngai ani
chuan ka channel min hlut saka min subscribe tu te le ka video min lo en sak thin tu te zong zong chunga ka lom em em a thinlung takin lom thu ka soi mol mola min la subscribe ve lo te pawh khanin ka video hi tha in ti zawng ani chuanin khawngei in min lo subscribe ve ula like le comment te share te pawh min lo pek sak ve dawn nia ka lom viawang ti hianin hei bawkbawn kan thlak te pawh kha alo hmin tawh a rotwai le dal kha chu a hmin sa ang kha ni to wang khanin chhuan rei lutuk kha ngai lova bawkbawn pawh thil hmin har em em kha ni lova dal ka soi tawh ang khanin dal kan thlak khanin ati hang tui em em ani hetianga dal le rotwai bei hi a tui reuh lutuka lo bei ve chin ula nangni pon tu in ti ve ka ringa bol hlo kan man ho pawh kha mu han har sa le hau tak kha omlem lo boka I rotwai hi kan nei chuanin a fresh kha kan hmang dawn nia kan tem china ka du ang to kala al lo deuh wang khan chi thlem ka al bel le a ti hian kan chuang so le bor boranga kan du ang to ka a min that nuwa al nuwa khanin gas kan off anga kan du tok to mai dawn ani kan mu ang hianin hei a hmel lan dan pawh hi a mawi hle mai ti ro u dal kan thlak khan ka soi tawh ang khanin ati hang tui em em ani ka suan dawn hnei lampangah hianin chicken powder tlem ka tela chicken powder hi kan nei love maw kan duh lo ani kha chuanin kan tel lo theia kan duh chuanin hme han kha kan thlak thei boka chicken powder kan tel na chan kha chu chicken powder khanin a rim le a taste kha a tui dan kha tlem khanin an ti danglam ve le deuh hleka tel lo pawh khanin a hang tui em em a tui lutuk tho ani kan nei lo kha chuanin a tel lo thei vek tho ani kan tel le tel lo kha chu keimah ni thu thu ni ro se aw a al tawkim han dan te tawkim tih kha kan tem le a ka du ang tawkin a al tha tawh a chuan a han dan te pawh a tawk vel em em a tui em em ani ti hianin rotwai le dal kan bai chu ei thein kan lo paih fel ta a kan hmu ang hianin hei a hmel lan dan te pawh hi a mawi em em a hmel lan dan a mawi ang bawk hianin a tui hle ani rotwai le dal hi in la bai ngai lo ni chuanin lo bai ve chin ula tuin ti ve nge ke ring ani ole tun chum video tan chuanin du tok le photila video le peka kan zawain ei tur tui tak tak tenin kanin hmule theu don nia chumi ma jong chu in zawain ni man nuam zan man nuam vek ule